Dar 20 lo ri dawn ta a, Sial Tluangi ana programme te tan chho nghal mai nga ka Pathian thu i lo ngaithla ang u. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal leh chhun a nei a, amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuan a nunna an neih chho nan Lalpa thu an siam tak te ngaihna siam chho ta se. Tunah Hmaibial te Lalpa hmasa tawngtai turin a lo sawm ang. Pathian chibai bawkin Pathian hmai tun ang u. Lalpa, chunglung bera kan Pathian van ropui a mi, vawinia hian i thil tih mak tak i remruat. Lalpa, Sila nun tluangi, tluang tluangi, PR Lalawmpuii te, Fanau malsawmna i pek chu Lalpa kum 19 niin zirlai pawimawh tak a la nih lai leh Lalpa Kohhran pawhin sipai puitlingah te Junior ah Senior Department a nihna atangin Reilote ah seng chho tumin i rawngbâwl tura kan lo thlir. Lalpa, tleirawl duang tak vawinia hian i hnenah lo chawl mai tur tawh zawka i kohna hnai taka biak i lo duh avangin a neitu emaw kan intih laiin a neitu dik Tak chuan van kohna Lalpa i rawn chhan tir ta. Lalpa mihring lamah chuan. Ka fanu neih chhun nila ka fanu neih chhun pawh ni lo ka fa neih zawng zawng a ni. Vawiinah hianin thlahna thu sawi a lo ngai ta mai hi a lungchhiat thlak ka ti a, amaherawh chu vawiinah hian ka fanu ruang chungah hian ka lam tlat a ni. Ni 29 thla hmasa khan ka lu a nai a ti a, mahse na chhawkna te a ei a, sikul pawh a kal thei tho va. Tichuanin thawh leh ni ah sikul a kal leh a, nilai ni atangin ni ta in ka hria a, a kal loh kha. Tichuan hei ka nu hi mi thenkhat te chuan min hriatpui angin nikum November atang khan khum betin a na a, tichuan mut hmunah zun leh ek thiar ngai a ni a, chawbarh ngai a ni a, ka fanu a dam loh lai hian i buaipui a ngaihzual deuh lai a ni. A awmah te, a hnungah te tui vawtin ka dep thin a, nebulaizer te ka hip tir a, a thaw hah deuh avangin chutih laia ka fanu lo insawisel chu ka duhthusamin ka ngaihsak zung zung lo a ni tih ka hria a. Tichuan inrinni a lo thleng a, vawiin chu va inentir teh ang ka ti a, kan inentir a, chutah chuan damdawi min lo chawh a. Hei hi in ngeih lo a nih chuanin mit doctor te pawh rawn a ngai mai thei a ni, min lo ti a. Tichuan kan han ei a, kan ngeih lo a, a tuk thawh tanah eh a tuk tuk leh ah thawh tanah chuan kan kal leh ta a, min lo admit ta a ni. Chumi kan kal leh ni pawh chuan tawrh har khawpin a lu hi a la na lo a ni. Mahse thawh tan zan kan in admit zan chuan a na hle mai a. Ka hmanga ang a ni. Tichuan a tukah chuan ka chhungte pawh an lo kal ve ṭak ṭak a, a kaih ta a, vawi hnih lai a kaih a ni. Tichuan a tuk a lo thleng a, a kaih leh a, ka na tawrh hi a na em mai ka tuar chhuak zo lovang a ti a. Mahse ṭang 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 rawh Pathianin a ṭanpui ang che ka ti a, ka tawrh ang hi tumah tawrh atan ka duh lo a ni tih thu te min hrilh a. Tichuan a kaih leh ni dawn ni ah chuanin a pa a ngaih thu te a sawi a, chawlhna ram thlen a chak tawh zia te a sawi a ni. Chutiang chu sawi suh. I ṭang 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 ang a, doctor te nurse ten theih tawpin kan ṭhatna turin min ngaihtuah a, dam takin kan chhuak leh dawn alawm ka ti a, mahse chu mitlai chuanin a kaih leh ta a, tichuan ka mang a ang em em a, a hnuk chah hma hian ka ṭap nasa em em mai a ni. Tichuan a hnuk a chat an ti a. I an ti zet a, mahse thawktu ten doctor leh nurse ten theihtawp an chhuah a, a nun leh theihna turin theihtawp an chhuah a, rei ngial an buaipui hnuah chuan i a mar te an hmu leh a, tichuan ICU ah mi an dah ta a, tichuan a tuk lamah chuanin i vitamin te damdawi eng eng emaw min chawh kha ICU ah kan lo ken chhoh lo avangin zing lamah khan min rawn dil a, ka lawm viau mai a ni. Chu chuan kan lawm khawp mai a, tlai lam a lo ni a, he tui bottle te, no te, thirfian te min rawn pe rawh u an rawn ti leh a. Chumi phei chuan kan lawm em em a, chumi tlai chuan kan chaw ei pawh tui a, kan mut pawh tui a ni. Dam taka chhuak leh turah kan inngai a ni. Amaherawh chu a tukah chuan zingah lo kal teh u men ti leh a, in nau hi a chau zual tlat mai an ti a, tichuan kan mang ang leh ta a. Tichuan tun hun hi dar niminah zing dar kua leh minute 15 velah khan min lo kalsan ta a ni. I he mi chungchangah hian lawmthu sawi tur tam tak ka nei a, doctor leh nurse te a thawktute chungah ka lawm em em a. Theihtawp an chhuah a ni. Ka fanu hi kum ruk mi a nih khan kum ruk a pum tang eh a la pum lo deuh a, a pum tep tawh tih khan ih a pa hianin min boral san a ni. A pa chanchin hi ih a pa hi ngaihna chang a hriat vak hi ka ring lo va, high sikul a kal lai khan lehkhabu ah a pa a ngaih thu te hi tawngkam mawi tak takin a lo ziak a, Mizo tawng hi a lo thiam em em mai a ni. Tawngkam chhep nalh tak tak hian a lo ziak a ni. Vawi thum chu chutiang anga a ziah chu ka chhiar a ni. Mahse ka ka hriat a, ka hriat tura a ziah a ni lo va, i kei pawn ka chhiar a ni tih hi ka hrilh chuang lo a ni. Tichuanin a hnuk chah hma hian a na tuar te ka lainat a, tin chan mai tura ka inngaih hianin ka phal thei lo a ni. Amah vangin hna ka thawk a, amah vangin thahnem ka ngai thin a, chuvang chuan ka chan tur anga ka indai hian ka phal thei lo va, ka lung a chhia a, ka tap nasa em em mai a ni. Amaherawhchu Tunah hian a hnuk a lo chah takah hian i ka rilru hi a inlam let hlauh mai a, i a na tawrh lai hian chawlhna hmun thlen a chak thu te a sawi a, a pa a ngaih thu te a sawi a, hmanah a pa a ngaih zia lehkha ka chhiar te kha ka hre chhuak a, nu pakhat khanin an chhungte thi tawh an lam ruai hi chuan an dam duh lo teh asin a ti a, i a hnuk chah hnu hian E, a ni thei mai awm mang e aw. Tun hma atang khan ka fanu hi a nun hi a tawi dawn a ni tih hi ka lo chhut thiam lo a ni a, ka ti a. Takah te eng emaw zat in thu tih ka hria a, ka lawm a, heti zo zai min lainat tu te avang hian lawmthu ka sawi ni. Tin nizanah nula tlangval thahnem takin min tlaivar pui a, kan zai thiam em em mai a. I YMA hruaituten an sawi dan chuan kum khat chhung an ti emaw ni aw, eng chhung nge an tih kha ka hre chiang ta chiah lo va, tlaivar, mithi lumena tlaivar kan tam ber tum a ni te an tia ni, a ropui ka ti a. YSM Engsel Hlenmawia ka ni a, Silan Tluangi hi kan ruang khan a pa season ei thuam a. leh a nu Pi Arna Nungpuii, March ni 27 20 kum a piang a ni a. Tunah hian Senior Department-ah kan zirlai 44 te zinga naupang fel ber pawla kan neih a ni a. Amah hi Pi Lalsangzuali, Pi Lalrinawmi Chhangte leh nula Sangkhumi te senior zirtirtu ten an zirtir thin a ni a. Zirlai fel leh zirtir nuam tak mai thuawi thei em em mai a ni. Inkhawm hi a ngai pawimawh em em mai a, hei a nu nen hianin a pi han enkawl a buai chang te an nei thin a. A nu chang chuan a nu inkhawm loh pawh hianin amah hi rawn inkhawm hram a, an nawm loh pawh hianin a nu tel lova a nu dinhmun pawimawh tak avang hian inkhawmte hi a rawn thleng hram hram thin a. Inkhawm kan han hmang a, zirtirtute kan han thukhawm a, naupangte tan tawngtaina hunte kan hmang thin a, chungah te pawh chuanin i a nu aiawh hian a rawn tel ve mai thin a, sum leh pai te ka ti kan neih ang ang kan thawh lawm te ziah fel te a ngaih thin avangin fel tak mai hianin a nu ai hi a rawn awm mai thin a, kan lawm em em mai thin a ni. Tih tur kan han pek tawh te hi tih puitlin ngei ngei hi a duh thin a, i hla han hruai kan tih ang chi te ka inbuatsaih lo, ka ti thei lo tih hi a nei ve ngai reng reng lo va, nang i ti thei angem kan han tih hi chuanin Aw ti thei e, a ti a, eng emaw han chhuan lam kawi hi a nei ve ngai reng reng lo va, chutiang ang taka i chhungkua lo enkawl chhohna chu YP Kawrah pawh hianin a lang chiang em em mai a ni. Amah rual hi naupang 44 kan nei a, chungte zinga 12 chu September thla kan inkhawmpui zawhah hianin October thla chawlh ni hmasa ber a, Sipai puitlinga lawm duh tura buatsaih mek an ni a, tunah hian chumi buatsaihna kal chhohpui mek lai chuan tun dinhmun hi a lo thleng ta a ni. Biakin pui han inkhawmna reng rengah hian hla chang sawi te, hla han hruai te nuam a ti em em mai a, a inkhawm theih hi chuanin tlang hmasa lam pangah hian a rawn thu mai thin a, tiang chuanin thil tih tur dang ang chi an hmuh reng reng hianin tirh hran pawh hi a ngai lo va, Chutiang ang taka fel chu a ni a, Corps Cadet zir chhuak tawhin zirtirtute chuanin kan rilruah chuan puitlinga kan sawn chhuah hnuah hian eng rawngbawlna nge chu a chelh zui thei ang aw a tih chi ni ang aw tih te kan lo ngaihtuah mek thin a. Chutiang taka naupang fel tak mai vawiin nia kan han thlah liam ta hi kan han ngaihtuah chuan a lungchhiat thlak a, hei kan inkhawmpuina kan inbuatsaih mek a chungte pawh chu Kan han buatsaih leh te pawh kan hreh hle a ni. Vawinia hetianga kan thlah mek lai hianin a nun te kan han ngaihtuah a, chutiang zawng kan ngaihtuah erawh chuan Pathian hnenah hlim takin a chawl ang tih hi kan ring nghet tlat a, chumi kawng kan ngaihtuah erawh chuan amah hi kan lawmpui hle a ni. Chungte chu ka sawi thei ni rawh se. Amen. Headquarter a kan Headquarter hian a hotute te officer te leh Salai chhunga mite hmel an lo hmuan lo hlawm hle mai an thla muang tak zet zet a ni tih kan sawi hmasa duh a. Kan Pathian thu han chhiar takah khan Pathian in khawvel a hmangaih em em a, tichuan a fapa mal leh chhunna pe a, amah chu tu pawh ring apiang an boral lo va, chatuan nun a neih chauh nan tih thu kha ka han chhiar chhuak a. Engvawini hian Pathianin min hmangaih a, Pathianin min awmpui a, Pathianin min ngaihsak a, min thlamuan thin a ni. Chuvang chuan chu thlamuana chu vawiin hian a dawngtute kan han nite hi a ropui hle ka hria. Chulai chungchangah chu vawiin hian Pathian min thlamuan zia te leh min hmangaihna thu te vawiin hi han tarlan a kan duh a ni tih kha kan sawi hmasa ni sela. Kan Bible chang han chhiar takah hian Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun a pe a ni tih te ka han chhiar takah khan Isua Krista chu misual tan cross-ah khaikanin a awm a. Chu khaikana awmna chu mihring tana chatuan nunna a lo ni a. Tin, Mosia'n darngawl a khaikana an ina piang an lo dam tak ang khan chu misualte aiawha Krista kraws a khen ve chu a ring duhtute leh amah beiseitute leh amah i ring duhtute chu chhandamin an awm thin a, thlamuanna an lo chang thin a, nun thar an lo nei thin a ni. Chuan Pathian chuan thiam lo min chantir a tum lo va. Sual avanga thiam lo chang tawh te hian min chantir hi a tum chu an tam em bawk a ni. Chuvang chuan kan taksa thihna te hi bolanna a chhiar lo va, nun tha zawk a lumna kawng atana a hmang zawk a ni. Chuvang chuan hei kan thla liam tak mek a, Lalnuntuangi pawh Pathianin Pathian neitu Pathian a innghat tlat mai a ni tih te kan han hria a, he Pathian ngai em em mai a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan Pathian tur kan hmu a, kan mihring, kan pawn lam mihring hi lo awm lo tel tel mah se la, kan chhungril lam erawh chu nitin siam tharin awm ve zel thin a ni tih thu te kan han hmu a. Chutiang chuan ni ngei mai pawh chu a taksa te chu lo tihchhiatin chhungril lampang erawh chu nitin siam tharin a lo awm leh zawk a ni. Chuvang chuan vawiin hian chutianga he khawvela a taksa te chu lo awm tawh lovin awm mah se la, Pathian neitu a nih tel avangin chu a chhungril lampang nihna, thlarau lampang nihna zawk chu chawi sangin a awm a, a ropui tak em em a ni. Vawiin hian thlahtu te mi zat mai kan lo kal khawm a, a ropui khawp mai. Chulai ka rilru a lo awm tak chu amah lo hmuaktu hi engtiang a kan ni ang? Nika ka rilru a mai. Chuvang chuan vawiin hian a thlamuan thlak hle mai a, Pathian neitu kan nih hi thlamuanna thuchah pawi han sawi vak pawh an ka hre lo va, kan thla ang lawng nghal hrim hrim a ni. Isua Krista neitute ka lo ni hian ani pawh hi Pathianin ropui takin a lo chawi sang a, lo lawm lut a, lo kaisan tir a. Chuvang chuan lo lawm lut a, chu lawmna ropui tak mai chu vawinia thlah tute ah hian a lo ropui zawk ang tih hi ka ring thar a ni. Aw Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak, hei vawnneia tleirawl an tluang i kan Lalpa Isua Krista Kraws a thihna leh thawhleihna hmanga chumi ringtu a nih avanga i chhandam fa I fa duh tak mai chu ropuina kaisangin kan lo thlah liam mek a ni. Mihring lamah chuan a lungngaihthlak a pawihawm hle mai. A nun te a chanchin kan hriatin dampui tlak zel khawvelah dampui tlak nun duhawm tak mai neitu a ni a, dam zel turin kan va duh em. Chutih rual erawh chuanin Thihpui tlak nun neitu a ni bawk. Thenkhat te chu Lalpa kan an thah liam a, thi tlak hian ni mawlh lo. A va pawi tak em aw kan ti vawng vawng a, ani erawh chu Lalpa a thihna hi nangmah ngeiin a ropui a ni. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. I mi thianghlim te thih nei i ngaihin a hlu thin a, Vania pawh nun tluanga thih nei i ngaihin a hlu a ni. Hetiang mite hi i lak An ngai ve bawk alawm. Ropui taka nang mai mai lo lawm loh tur mi i duh zawng tak te hi i hnenah hian an lo kal a ngai ve. Ka va ngai em kan chak. Hei vawinia thil a rawn tluang i Kuala kohhranin hun kan hman hnuhnung ber tur la ni ta a, vawinia khan la awm ta ila Pathian thu ka chhiar ang a, chumi zawh chuan kan kawl ven te kan sawm leng a, hrang e. Ngaiteu thuruk ka hrilh dawn cheu hi kan zaiin kan muhil kher lo vang. Nimahsela kan zain tawh tawh rawn hnuhnung ber rik hunah chuan reilo teah mit khap kar lovah danglamin kan awm vek tawh ang. Tawtawrawt chu a ri dawn si a, chutichuan muhil te chu tawih theih lova keithawiin an awm ang a, keini pawh tih danglamin kan awm tawh ang. He tawih thei hian tawih theih lohna a sim tur a ni a, he thi thei pawh hian thi theih lohna a sim bawk tur a ni. Chutichuan he tawih thei hian tawih theih lohna a sin a, he thi thei hian thih theih lohna a sim hunah chumi hunah ngei chuan hnehna in tihna lem zo ta tih thu ziak khi a lo thleng ang. Aw thihna hnehna chu khawiah nge awm tak? Aw thihna i tur chu khawiah nge awm tak? Thihna tur chu sual a ni a, sual thil ti thei chu dan thu chu a ni. Nimahsela kan Lalpa Isua Krista zara hnehna min petu Pathian hnenah chuan lawm thum rawh se. Chuvangin ka unau duh tak te u, nghet takin tih che rual lovin Lalpa hna thamin ngai taka thawk tho in awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa chuan thawh ngai lo tih ka si a. Lalpan thu kan chhiar tak te mal min sak sak rawh se. Tluang hi ropuina a kaisan tirin vanah a tana in buatsaih ah chuan a hruai ta a. Tunah hian lei taksa chu thanah an lo dah ta a ni. Chu leiah veivut chu veivutah changin Kan Lalpa Isua Krista zarah chuan chatuah nun a nei a tho leh turin kan thlah ta a ni. Pathianin lusun te malsawmin thlamuan rawh se. Amen. Thih thlenga rinawm turin Pathianin min tanpui rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa chu nung ber kan Pathian min hmangaih a min enkawltu Vawinia Sila Nuntluangi ropuina i lo kaisan tir avangin Amah ngai em em tute leh Lalpa Kohhran mite phungkhawmin hei thlan kut tlang amah thahna hun hnung ber kan lo hmang ta a. Lalpa kan Pathian, he hun kan hman tin reng a Thlarau Thianghlim a min awmpuina leh min kaihhruaina zawng zawng avangin Lalpa kan lawm a lawm thu a hrilh che a ni. Heng a kalsan ta te zawng zawng hi Lalpa nangmah lo thlamuan la, lo awmpui la, Lalpa lo kaihhruai lama lo sawi zel ang che. Tichuan Lalpa kan Pathian ni ah hian kan zam leh hian Engtik ni hunah nge Lalpa, nangmah tawk tura kan lo kal dawn tih kan hriat loh vangin engtik hunah pawh nangmah tawk thei turin kan zavai mai hian Lalpa kan Pathian min buatsaih thei ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista thatna te, Pathian kan Pa Vanmi hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim pawna dawm tak mai chu tluangin a kalsan ta zawng zawng te leh hmun helai hmun lo kal khawm te leh rinna kan una ram te mite hnenah tunah leh chatuan thlengin lawm zeuh rawh se. Amen.